Chem leh hreite pasaltha Hranglura Bungkuana kan lo chuangkai ta e. Comment a ngaihnawm thin ve ta nak nak khawp mai. Chhiar leh nghal pawp mai ang aw. Hranglura te Ngurkima nena Phulmawi pasaltha te hmaah ding vanga Phulmawi pasaltha ten an chin an han zawh dap dap lai leh Hranglura kianga a kum engzatna hmang mek nge nih chungchang te an han zawh hnu chuan thlasik tum 13 liam ta a khawchin danglam vek khawpa mihrang lo piang chhuaka chu Hranglura ngei chu a ni an chiang ta khawp mai a, an inmelh kal ralh ralh mai a, an nui deuh sak sak bawk a. Chutah Hranglura te pahnih kiangah chuan an thuam chawi lai ve ve chu han peiin Hranglura kutah hreite leh lulak chem a awm leh ta vang mai a. Chutah Hranglura leh Hrangkima rin loh lutuk thil a thleng ta tlat. Ka nau, inring rawh aw, i theihna kha hmuh ka chak tlat mai nia mawle. I inring em? Ti tuar ri a lo chhuah rualin pasal tha kap zova ngei mai chuan Hranglura lam hawiin a lu lak chem, amaherawh chu chem zang lam ni si chu a len chhuak phei nghal ta fur mai alawm le. Hranglura pawh rang lutuk tak mai a persawn nghal nawlhin A vir zawk a, nalh lutuk tak mai hian pasaltha kap zova chem rawn leng chhuak chu a chem zang lam chuan a lo khak per nghal nalh mai a. A hreite chu a hriam lo lam zawng chuan an vai chhuak ve leh nghal zat bawk a. Pasaltha kap zova chu che rangin a theihna sang fe lo selang zawng a hlawm nghal tawlh ngei ang tih tur a ni. Tlangval rual ho ten an rawn hual nghal tuau tuau mai a, haw haw thawm a chhuak ta der mai. Pasaltha kap zova a nui sang mai a, chutiangin Hranglura pawh nui var var chung hian a dinhmun a siam rem ta. Pasaltha kap zova pawn a rin leh beisei ang ngeiin chu rawl thar te chu a nasa zek dawn a ni tih hrethiam nghal mai bawk a. Hranglura'n a tih thin dan pangngai ang takin a khel tawn tawnah a hriam pahnih a thlak thla ta zar mai a. Pasaltha kan ti tak tak dawn em ni? a han ti let ve ngat chu Pasaltha kap zova a nui hawk dat mai a. Chutah le awmze nei em em mai leh dik thlarh mai si hian Pasaltha Kapzavan an bawh phei ta chu a che dikin a nalh ngang mai. Amaherawh chu a mi bawh mek chu Hranglura a ni tlat mai. Hrangthanga tupa chu a lo tal buai tlat lo. Tawlh tha duh hlek si lo hian a kual zawng teh hian Pen khat awm lek lek teh hian a kual zauh zauh a, chuti chung chuan a hriam chu indan ngawr ngawr a tum hauh lo. A rawn vai chhuak phe leh zawk mai thin a, pasaltha kap zauha pawn a nawr hlei thei lo. A tawlh leh dar dar thin a, chutah hrang lur a khup zawnah tak mai chuan rang lutuk tak mai hian a chem an vai chhuak zawt a. Amah pasaltha Kapzova chu a nui chhuak nghal hawk bawk. A thil tum chu a thelh reng reng a inrin lo laiin Hranglura'n rang lutuk tak mai hian a chem chu a lo chhuk sah ve hman tlat zel a. Han vir zawk pah hian pasaltha Kapzova mawng tamah tak chuan a hrei. A hreite hriam lo lam chuan a chhut sak ta zauh mai. Pasaltha kap zauhan ka thi, ka thi, ka thi tlat mai a tiin aw chhuah a, a nui ta hawk hawk mai a, Hranglura pawn nui var var chunga A hriam te chu a ipte pui chhungah han khung nghalin Pasaltha kap zova chu han hnaih thuai a, I ke chhe dik em em mai kha, ka zir ngei chu a ngai dawn a nih kha maw? a han ti nghal zat a. Pasaltha kap zova pek lah chuan Ngawi teh ka nau, nangni hian kan puihna in rawn duh a, min rawn dil chu ni ngei lah tak a. Amaherawhchu, kan puih che u a ngaihna pakhat mah ka hmu hauh lo mai a. Lal fapa, he rawl thar te mai in pasal tha hi a chung nunna hi a nasa em em, amah mai pawhin Phulmawi khua te zawng a hneh em em ang tih ka hre chiang a ni, a ti chhuak ta phawng mai a. Hranglura erawh a nui var var a. Ral beiin min bei ni lang zawng e, rei ding tur ka awm dawn loh zia hre chiangtu ka ni tlat. I tha chan ve lek i thawh chhuak chung pawhin khati khawp khan ka lo inveng seng lo lek lek chu ni si a. Pasal tha te nge nge zawngin lo chung nung thin e, a han ti let ve khauh chu pasal tha kap zova te ho an nui hawk hawk a. Inkiangah hian Thanglian thei lang zawng ka zia awm chho ve zeuh zel chuan ka ring e a, a han ti leh zel chu, chu rawl thar te chu a kum anga en chi ni lo zian chiang tulh tulh mai. Pasal tha te pathum an inmelh kal ralh ralh mai a. Hranglur a hlauh awmzia leh zuam sual a awr a awl tur zia chun chiang em em ang bawkin nakin lawkah zawng an la zuam sual fo dawn a ni tih hi chiang ngawih ngawih mai. Pasal tha Lianhrima chuan kut beng deuh thlup thlup chunga rawn hnaih ve pah hian Lal fapa Ngurkima chu E khai, Lal fapa, nang zawng pasal thai nei tha hle mai maw? A pu dung thulin a than khua a la sei hle dawn a nih hi. Tlangval, i ropuina ni lo lang mek tur a hmu phak ve a, kan dam ni a la sei zel te pawh ka beisei e. A eng pawh ni se lang, ruahmanna engtin ngein rawn neih ve sa hrim hrim a, in lama tan chu kan remti nghal ni rawh se. Ka huat ber chu mahni Luseipui khua chhiah khua rin luh hi a ni tlat a, hmanah hmanah khan lo hre tawh ni ilang zawng khualmawi run tur hian kan thawk chhuak daih tawh tur hi ni a. A engatia in va ngawi rei reng reng ve a han ti chu. Ngurkima chuan, A, engemaw chen kha chet la reh la thei reng reng lovin min cham chilh hmuk mai a. Tun hnai ti ilang tun thlasik chauh mai hi min za min ti zalen tan chauh zawk a ni. Chumi atang chuan zalenna famkim sual kan tum tan ngam chauh zawk a ni. A tir khan pem ruk tum chhungkaw thum ngawt mai phei chu min suat mang sak thak zawk asin. Hriam, ropui tia han chawi tur lah kan nei hauh, kan nei mumal hauh si lo nen. Tihian Hranglura hi a rawn thang lian chho ve zel a, kan innghahna leh kan kulhpui a ni chho mek ta chu nih hi maw. Chumi avang ngawt chuan kan bei let ngam ngawt ta tihna a ni lo va, puitu tel lo chuan kan chung nung lo em a ni, tiin tlawm thiam tak hian aw han chhuah dap dap a. Chutah amah vek chuan han chhunzawm lehin an phak ang tawka ruahman nan lo valh ve dan zawng zawng a han sawi dap dap chu pasal tha leh val upa te Tlangval ho te pawh chuan a va tha dawn ve aw tiin an rawn tui hnih ta sap sap mai a. Tin, Khualmawi khua ten Khawsang khua chutiang a chhia khuan lo rin lut hmak mai chu a pumpui mai chuan an ngaihdan hi ni lo em em hlawm a. Chu thil avang ngawt pawh chuan run chu an phu hliah hliah sa a ni, an ti lawng lawng hlawm a ni. Chutah Hranglura chuan eng pawh ni se lang pasal tha teh u, kan mi leh sa te hnenah chuan inkianga ral do thei tur leh khualmawi khua khaw mite bei let thei tur kan nih zia thu hi hrilh hriat a ngai ngei dawn a, chu erawh ka kutah dah mai rawh u aw. Thil harsa tak a ni dawnin a lang tlat lo, a han ti awlsam leh et chu hnial pawh an tum tawh lo, an melh a, an nuih tawp mai tawh a ni. Chutah Hranglur-an a la duh tawk lo. Pasal tha rem in tih nak nak chuan indona meipui hi chhe malin a awm ngei ngei dawn a, a hma hruaiah zawng a rawn tan ngam ka ring hauh lo. An pasal tha ah pawh langsar tak mai a ni a, a biangah ser lian takin a awm thla a, chu pasal tha chu khawngaih. takin kan ralsaina hmunah pawh thah loh hram hram ni selang ka duh khawp mai. Pasal tha hrat zava a ni a, a nung chunga man theih ngei ni selang ka duh bawk. A ni nena inbeihna muala inmal beihna muala tluk luh hi ka duh tlat a ni. Phuba lak tur ka ngah khawp mai. Inbeihpui ka duh a ni, a ti ta bal bal mai a. An nuih sak sak a, pasal tha kap zova chuan ka hmu chak tawhin a thlir a nuam khawp dawn e a, chu thil chu a thleng ngei ngei tur a ni. Naute u, hmai ser pasal tha chu tu man a lam hawiin hriam lek loh tur a ni a, min bei a nih pawhin thah hauh loh tur a nih chu aw, Thi dang khawp a kan chhu thlu thei nih phei chuan duhthusam a ti ta loh loh mai a. Kan that nghal mai a nih zawngin hmuhnawm kan chan dawnin thlir nuam kan chan dawn a nia aw a han ti loh loh chu tlangval ho pawn an thumpui mam mam mai a. Pasal tha Lianhrima chuan engpawh ni selang kan hmelchhe ho chuan Kan khaw ram chhung hian rawn dai kai tur a ni lo hrim hrim. Kan khaw ramri lui kan dai thleng ang a, ramri lui piah lama mual chhe hmun kan tih mai lung hmunah lung hmunah khan ṭan hmun kan lo khawh ang. Chuta ṭang chuan ral lo lan hun chu kan nghak veng veng tawh mai dawn a ni. Eirelna lah li selang a hla dawn hauh lo a nia. Tiin ruahman nan neih sa chu sawi chhuak ta loh loh mai a. Chu hmun lam pan tur chuan phulmawi lam mite an liam zui ta nguah nguah a. Khualmawi lam mite rawn lan hun nghak turin reilote an tum hmun lung hmun an han thleng a. Ral dan kawn atana duhthusam ber chu ni chiah lo mah se lang khualmawi lam mite lo dan chah theih loh erawh an inring hauh lo a, innuaina tak tak leh inbawhrawnna, inpawngnekna a thleng a nih zawngin an hmazawn ruam zawl lai chu remchang ber turah hian an ngai hmak a. Zan thim hnuai beih pawh an tum reng a reng lo va, khaw eng hnuaiah ngat le an ti hmiah mai a ni. Zan a lo thleng a, Hranglura leh Ngurkima zawng Phulmawi lam mite kiangah chuan an la awm ta ngar ngar a, zanriah te an han bar fel hnu chuan Hranglura'n vaibel a pak ve talh talh a, vaibel ek te han khawng thlain, A ni aw, pasal tha, kan mi leh sa te chu hmu turin ka va pil bo lawk ange, tiin meichher pawh chhi lem lo hian a liam zui ta nal nal mai a. Pasal tha te leh tlangval rual ten an thlir rawn thup mai a, phul mawi val thenkhat te chuan a at huai deuh hlek chu ni mah mah tawh lo maw aw, a che zia kha chu chung nung ve fe bawk mah se lang a kum pal chhual a tlem deuh si a ni tiin ngaihtuawn han chhuah vang vang a. Amaherawh chuan pasal tha ten an rawn chhang ta tlat. A thlasik hman zawng a la tlem na meuh mai. Amaherawh chu a kum la nau fe mahseng mahse a theihna erawh a nau hauh dawn lo va ni. An han ti hmak hmak chu pasal tha te berin an ring tawk em mai a. Tlangval ho tan pawh amah reng reng se tih luih tang tang na chi ni tawh hauh lo. Hranglur a chhuak ta pawn kawng ruh pangngai chu zawh par parin zan thim hnuaiah pawh midangte aiin a khaw hmuh chu a fiah bik deuh tlat mai ni hian a lang a, a inchhuih bah sual hauh lo va, a penna tura lung lo awm pawh ni se langkan thaih thaih thei tur khawpin a khaw hmuh chu fiah bik ni hian a lang a, a liam hian a liam par par a, A ramhnuai te chu nuam ti zawk hian a lang tlat tawh a ni. Zan chanve awm vel a han kal hnu chuan khualmawi mite inkulhna pawh a hnaihin a thleng fel titih der tawh a. Thim hnuaia khualmawi mite lah thlamuangin an lo mu suai suai hlawm a. Tin, phulmawi lam miten run tumin an rawn pan ve mek a, an lo leh chan a ni tih hi an ring pha reng a reng lo. Va run hmasatu tur an inngai ve hmiah mai. Chu bakah khawsang lam mite hma tawnga dah tur an ni a, chu chu inthlamuan nan an hmang ve em em mai bawk a ni. Hranglura lah chuan thim hnuaiah pawh chuan an khawmi leh sa te chu hai mawlh hek lo le. Buanchak Puithanga phei chu zan thim hnuaiah pawh a va thur nalh thei reng a, Puithanga kiangah chuan han mu ve vei zanin Khualmawi lam mite erawh an mu tui ang reng fe mai ni hian a lang a. Buanchak Puithanga kiangah chuan ruahmanna neih zawng zawng te, a tuk lama an lo leh chan mai dan tur zawng zawng te chu a han hrilh dap dap mai a. Chung ruahmanna a valh fel vek a Puithanga nena an inhrilhfiah vek hnu chuan a kir zui leh ta nal nal mai a, a kir lehlam phei chu a chakin a chak ta par par khawp mai a, khawfing a chah hma a, Phulmawi lam mite in Phulmawi lam miten bun lo khuarna hmun chu va pawh fel leh then tawhin pasal tha ten an thawm a thawm an rawn harh nghal reng a, Engkim ka va ching fel hman ta a han tih hnu chuan reilote zawng mut i mamawh a nia tiin Hranglura chu mu turin an nawr ta thuai a, ani pawh hah ve khat a niang reilote ah tui em em hian a muhil zui ta bawrh bawrh a. Khawvar hnuaiah zawng an innuai ngei dawn e. Kawl a han eng a, Khualmawi lam miten khawsang tlangval rual te tho tura han tur nawk nawkin eirel chu khawsang lam mite kutah an dah hmiah a, an chhiah khua te an nih avangin an hmusitin an nau em em mai a ni. Eirel an buai mup mup lai chuan Puithanga chuan Pasal tha te u, nizan chu ka mut hmunah thil tam tak ka ngaihtuah a, kan lalin a ngenna che u kha in tih hlawhtlin ngei pawh ka beisei tlat a, tihian khualmawi lam ten phulmawi lam kan va run dawn a ni a, kan zalenna tur kawng kha min tiam nghet thei ngat angem le? Min tiam nghet thei a nih ngat zawngin keini hi ral hma tawngah tan hi kan hreh reng reng lo va, kan zalenna tur kawng a nih phawt chuan Phulmawi lam mite hi a bawh hmasatu ah pawh kan tang hreh reng reng lo va, thih vek pawh kan hreh reng reng hleinem, kan hmangaihte an zalenna kan duh ber a ni. Ral keinin kan bawh hmasa ang a, kan zalenna tur kan sual dawn tihna a nih chu. Enge tha in tih zawng a ni em? In lal kianga Min thlen sakin kan chhiah khua, in chhiah khua kan nihna hi min hlih sak thei angem? A han ti lauh lauh chu. Pasal tha hrat zauva an melh rawn ta thup mai a. Pasal tha hrat zauva chuan, E, chutiang ang a nih nak nak chuan phawkhat tawmin ke kan pen tlang za dawn a, engah nge keini pawn kan han tiam ngam loh teh lul ang che u le? Tlangval te u, hetiang zatin a. Khawsang khua zalenna tura kan dil kan dilpui hi kan tih mak maw ni lo maw? A han ti lauh lauh a. Khualmawi tlangval rual ten a dik a ni. Hetiang anga phawkhat kan tawmpui te chu kan chhiah khua rin luh reng tur pawh ni bik lo ve, an rawn ti vei tliar tliar hlawm a. Chuti nih chuan hma hma chu kan hruai mawlh ang. Amaherawh chu min lo lam bun ve thei a ni tih hi kan chiang ve hle mai a, kan hma thil lo thleng tur pawh hi kan hai bik reng reng lo. In lam bunna a thleng a, in nawr buaina a thleng a nih ngat zawngin kan in nawr buai vang lai takin tha tharin min rawn pui a nih ngat chuan hnenei kan chang ngei ngei ang tiin Puithang an awn chhuah loh loh chu. Pasal tha hrat zava leh val upa Suaka chuan a tha khawp ang, in inbeih buai laiin keinin ruang chaih che kan rawn thlak khum hmak mai dawn a ni, an han ti charh charh a. Puithanga a bu nghut nghut a, thla a muang huai huaiin ral bawh chakin thisen a lum ta a han ti chu a hmuh phak loh lamah hrat zava leh Val upa Suakan a va han mawl peng pu a len ang bawkin bum a nuam hle mai maw? An ti rilru a, an an ti a nui rilru ver ver mai a ni. Tichuan. Tukṭhuan te an rel fer ta. A hmasa tu a hmasa kal tur an ni bawk a. Khawsang lam mite chuan zanriah chu a tukṭhuan chu a bar hmasa ah tangin an bar sawk sawk a, vaibel te an han pak leh zet hnu chuan min rawn thlau hauh su aw, kan innawr rei lutuk zawngin tha thar Inhmachhawn leh hlauh dang e, hun tla thui hauh suh se, tiin an thuam neih ve ang ang te an chawi sup sup a, an liam zui ta nguah nguah mai. Pasal tha hrat zauha ten khawsang lam mite an han liam ta chu an tlangval te an han hui khawm a, nui ring ngam si lo hian khawsang mi ni awm reng an ni. An mawl dan kha a chhain an chhah let tawp tawp mai chu nih kha maw? Kan zui thuai dawn reng reng lo. Theih pa tawp a nasain an nawr anga, an inbei buai nuai nuai anga. Chutih hunah chuan thih tha tak meuh meuhin khawsang lam mite khan an nuai ve dawn. Phulmawi lam mi pawh an tlu nual anga, Thi leh hliam an tam hle dawn. Chu an innawr chauh vang lai tak mai chu chuin keinin kan va nuai chhunzawm ve hmiah mai dawn a ni. Tumah nunna chan lo tura fimkhur tur fing ve tlat fin ve tlat tur a ni ngai a han ti dap dap chu an pasal tha chuan ngaisang tlangin vertherna khat thinlung pumi a nih lam reng reng an hmuhpui lo. Puiliana te ho chu chak tak maiin an kal liam ta pur pur mai a, hun tha an nei a, chu hun tha chu bawh pelh reng reng an tum hauh lo va, meng leh meng an inbum tawn niin an ngai ve ve a. Khualmawi lam miten a ti em em a Puiliana te liam an thlir lai khan Puiliana te zawk lah chuan meng leh meng kan inbum chiang hle mai maw an ti ve hmiah thung a. Mualli mual ngan han kal hnu chuan Puiliana'n tlangval ho te chu han dinmuan puiin zan liam ta lama thil thlen dan zawng zawng te chu chipchiar zawk hian a han hrilh leh dap dap a. Chak thei ang berin Hranglura leh Lalfapa Ngurkima ten an lo hmuahna tur hmun leh Phulmawi lam miten bun lo khuarna lai chu panin a tlanin an tlan ta pur pur mai a. An zalenna sualna tur kawnga bul tan tharna tak tak leh a puak chhuahna tak tak an hmachhawn dawn ta. Chu hun lo thleng tur chu an nghakhlel zek zek zawk a, tlan deuh ngat ngat a liam an ni bawk a. An karah a tir khan chawhma kal vel lai la awm bawk mah se lang han tlan ngar ngar takah chuan feh leh san hun a pel fel awr awm e a. An hma zawnah chuan Hranglura ngei mai chu langsar tak hian kawngah tak mai a lo ding nui ta sang mai a, Hranglura'n han hmu ta chu an thaw huai huai mai a, Hranglura'n a ban a rawn vai khum lauh lauh a, Puiliana te hoin han vai let ve nghal lauh lauhin rei lo te a. Phulmawi lam mite bu lo khuarna hmun chu an han pawh phei ta a, Phulmawi lam miten an lo leh channa hmun an han thleng chu a remchang an tiin Khualmawi lam mite rawn lan hun chu an nghakhlel nghal zek zek mai. An sam te lah chu na thlah hnuam mai bawk a, kan sam hi chu kan zial rih lo ange, nakin a inbeihna tak tak a thlen hunah Sam thlah zawng hi chu in lam tang kan nih zia in hriat nan tiin Puilian an awn chhuah loh loh a, pasal tha te rawn hnaiin ruahmanna thar nei turin an thu bial ta laih laih mai a. Puilianan an ruahman dan leh an rawn kalsan dan a han sawi a, nangni nena nasa taka Kan inbawh buai laiin in chauh vang lai taka rawn nuai chimih vek cheu tum leh ruang chai che rawn thlak tum an ni, tiin aw han chhuah chu pasal tha te an nui deuh suk suk a. Nangnin in rawn bum a, anni pawhin bum chiang hle cheuah an inngai ngei ang a, a enga pawh chu ni selang meng leh meng chu inbum thiang a nia lawm le. Tiin Pasalṭha Lianhrima a nuih hi zak khawp a. Pasalṭha Kapzova chuan tihian chin bih turin tlangval pahnih liam nal nal ta ulang kan thawm an hriat phak theihna tur awm chin bawr vel an rawn thlen huna inbei thawm kan lo chhuah ngei a ngai a nih chu. Kan inbei nuai nuai anga tlan chhe thawm ang te tak te kan chhuah mek lai leh an nin kan buai lai tak min rawn bawh an tum laiin keini khaw hnih hian kan lo bawh rawn hem hem tawh mai dawn a ni a han ti chu Hranglura te ho an nui var var tawh a, pasal tha hrat zova ngaihtuahna thui zia pawh An ngaihtuah thleng nghalin chu chuan Hranglura tak phei chu a ti fing var nawn awn awn mai a ni. Tlangval pahnih tho thang tha zet mai pawh chu pasaltha te tir angin an liam zui ta thuai a. Chhun vang lai tak vel a ni tawh ang a, chung tlangval pahnih te chu hmanhmawh fe mai hian an rawn tlan kir dawr dawr a, Min hlat tawh lo, kan thawm an hre pha thei tawh ang, an rawn tih takah chuan pasal tha ten an silai mu an phawrh te te a, indo lem turin, inbei lem turin an inbuatsaih zui ta. Mahni thuam chawi hauh si lo hian Pasal tha ten a inzawn zatin silai zen hlang an han kap thuai thuai mai a, chutah le ri nuai nuai khawpin inbawh thawm awm ang tak mai an han chhuah ta tak tak a, bawh rawh bawh rawh, sat rawh sat rawh tiin thenkhatin mahni hming an lo chhal vel, thenkhat uang thuang lutuk an lo inbawh tak tak bawk, an thawm a thain phulmawi lam mite leh. Khawsang lam mite lo inkuah let tawp tawp tawk lah bo lo, nui ring lo tur erawh chuan pasal tha ten nui su nui su an ti deuh reng bawk a, nui thaw chung siin thenkhatin an han aiah chuai raih raih a, na tua ṭe thawm ang tak te chhuak nawk nawk bawkin Puiliana'n a naute ho chu fuih ang tak hian tawlh ang aw tawlh hret ang Amaherawh chu tlan chhiat hauh loh tur, kan zalenna tur kawng kan sual mek a ni, zam reng reng suh u, khawsang val te kan zam ngai lo tia au tuar tuar chung hian lung te chu a han kuah vel a, amah palian a palian reuh bawk si nen phulmawi lam mite nuih hi a za ang reng hle a, hetih lai hian Hranglura erawh hmun biru tak mai Thing zara a thu kak mai a, pasal tha hrat zova chu hla a tum lo chiang khawp mai. Pasal tha hrat zova te ho pawn inbei thawm chu an rawn hriat hmaih loh nasa mai a le, chu le rin ang ngeiin tiin an ding chawih chawih a, silai ri khan a ti ding a ni ber. Reilote a au nuaih nuaih thawm leh inpawng, nekna leh inbei thawm an han hre ta chu, La nghak hret ang aw, nghak hret ang, hnaih pah zelin tiin pasal thain awn chhuah loh loh a, fing thiam inti tak mai hian an hnaih zel a, amaherawh chu, chulai inbeihna hmun tak tak chu kawng ruh pangngai atangin a lang thei hauh lo va, Kawi rawn chhuah kher kher a ngai a nih avangin thawm ringawt lo chu hriat thei an nei rih tlat lo. Nakinah zawng Puiliana au loh loh thawm te silai han puak leh thuai thin te. Chu thawm chuan Pasaltha Hratzova chu a beng a verh zarh a, baw hun ve ta a nih chu Tiin aw han chhuah a, chutah le haw haw hluah hluah chung hian khualmawi val kan zam ngai lo, tunah kan hmelma te chu nuai chimit vek ang aw tia aw ring tak chhuahin a fei seipui mai chu lek a, Chung lamah lek sangin an tlan phut mai a, tlangval ho ten haw haw ruih ruih chung hian an rawn leh pel ta puat puat mai. Inbei au nuaih nuaih thawm lam rawn an rawn pan mek zel lai chuan kawi Kawi zau lai chu rawn chhuak hlawlhin ruam zawl inbeihna hmun nia an hriat an rawn bawh chilh mek lai chuan le kil tin mai atang chuan an lam hawiin thal te, mau fei te sur ta sung sung mai a. Nasa em em a inbei nia an hriat a kha. Inbei reng reng an lo awm lo va, anmahni beih rawn tute an hmachhawn ta tlat mai. Tlankir lehna hun reng reng an nei tawh lo. A chhan pawh Phul mawi lam mite an lo inring hneh tawh lutuk a, an hual chhung an dah hmak tawh a, Pasaltha hrat zava erawh a nun chu zuah sak vak pawh ngai lo, a kianga mi a rawn tluk tawlh rual chuan tlanchhiatna kawng a awm tawh loh zia hriaiin ruang pakhat chu han indelh tir nghal vatin a thi der ta ngut mai a, Chu erawh a chung lam atanga thlir rantu Hranglur atan a va han fiah teh kel em. An thuam neih that that leh maufei leh thal hmang te chuan an beih rawn mawp mawp mai a, a sur hian a sur sung sung hi ni ber mai a. Chumi karah chuan haw haw ruih ruih thawm rawn chhuakin tunah phul mawi val ten Kan ral te chu kan bawh tan ang. Phul mawi leh khawsang tang rual kan ni ngai e, an han ti chiah mai zawng. Khual mawi lam mite an harh kawk kawk an meng kawk kawk. Amaherawh chu awmzia a awm tawh lo, an tlai tlat tawh a ni. Chutah le Puiliana ngei mai chuan fei lianpui mai hum chung hian tunah khawsang val rual ten kan hmelma khualmawi lam mite kan bawh ang phuba phuba lakna tia ring tak mai a au luah luah chung hian hma hruai a, a fei hum lai chu A vai kual ta pawp pawp mai a, chhun phei ta mawlh mawlh mai. Chutah zawng Hranglur rang lutuk tak mai a rawn far thla nghal nalhin hmelma lam bukhuar tamna laiah ngei mai chuan a lu lak chem leh hreite nen an leu tak tak mai zawng. Pasaltha. Kap Zova chuan Lianhrima chet lak ve tum chu han kuai ding chawtin, En teh kan nau a saw, tiin a kawk ta vu vu mai. Pasal tha Lianhrima'n Hranglura che vel a han en chu a kawng a dawm a, a thlir ta veuh veuh mai. Hranglura a duh tawk mai a, mi hrang tal dan dik taka hreite leh lulak chem huma ral an sam tak tak mai zawng. Vawi tam tak a mumanga te nun chan lo zirtir tawh thintu leh a mumanga ral bei a lo hmuh fo tawh thin. A pu Hrangthanga a mitthla a awm nawn awn awn mai a. Pasaltha Hrangthanga chet lak ang chiah chiah a ral an sam tak tak chu pui tak a ni pui tak. A hma zawn chu Rawl thar te e ti lo hian a kuak hian a kaw duak duak mai a, a tha te lah chu a zuai hauh lo, a fei em em a, a au lauh lauh reng mai bawk a. Hmuhnawm ti thlir a, pasal tha ten an thlir laiin phul mawi val ten an pawlh thla ta alawm le, an han bawh rawn tak tak mai chu e. A, an indaih lutuk mah mah a, min kian ve tawh rawh tiin an tual thu chhe lo chauh mai a ni. A rik hian an ri sawk sawk mai a, reilote ah val upa suak a, tlanchhiatna tur kawng awm tawh si lo, mang ang lutuk thih hlau si chu a rawn au chhuak ta teng tung mai a, kan tlawm, kan tlawm, tlawm che kimin kan tlawm e. Zah ngai hram rawh u tiin a thuam a peih a, a paih a, a thingthi a, a lu chungah a kut pharin a au ta lawm lawm mai. Val upa suaka ber a tlawm meuh chuan tlangval sawmruk bawr vel bak ding tha pangngai a, ral beih thei chuan awm tawh reng a reng lo. Hliam tuar nunna chan chu leh hian an let pheng phung mai a, chu lai ruam chu Rumna hmun hian a khat tlawk tlawk a, thisen te chu a luang ri hur hur thei hial a ni. Duh tawk a hual rawn leh beih rawn an ni bawk a, tin an phak ang tawk a nun chan lo zir ve hrep an ni bawk a. Khawsang lam mite liam tuar an awm ve nawk nang a, nunna chan an awm hauh lo. Chutiangin phulmawi lam mite lah nunna chan chu a hla lutuk mah mah a, A nihna takah chuan khawsang lam mite an va pui a ni ber zawk a, mi pathumin pakhat vel an beih rawn thei tlat a, chutiang kar a lo thi hram nih chu thih chak hrim hrim nih te pawh an hlawh dawnin an hria a. Tuman thi hram peih lo ve bawk a ni. Lal fapa Ngurkima ngei mai chuan thisen ina a la bual hnuang chung hian Val upa Suaka ngei mai chu a pan phei ta nalh nalh mai a. Val upa Suaka'n Ngurkima an lo hmuh chu a meng zak zak mai a, chutiangin Khualmawi Tlangval rual te chuan an chanchhiat tur zia chu an hmu tlang chiang khawp mai a, dam inbeiseina reng reng an nei lo, an thuam lan theh thla vek tawh a, thih thleng thak bei law law ang aw tiin awmzia nei tawh der si lo. Ngurkiman Suaka chu a samah han thamin an kuai dak awrh mai a, Min hmu fiah thei em? Suaka an ti vin thawt mai a, Suaka erawh a ngawi ngal mai a, a luhlul ve tlat dawn niin a lang. E, i duh chen chen ngawi rawh, ti a, han nuih deuh huk chung hian na lo te hian he hun lo thlen hun hi ka nghahna a rei tawh asin, tiin hmusit zet hian a bengah a biangah chuan an ben sak taih taih a, A bengna duh hauh lo laia chu a tuartu tan chuan a na zual ting mai dawn niin a lang. Buan chakpui liana te val upa te ho lah chu an sa tha nasa in nuai chimih vek mai chun la chak et et a, amaherawh chu pasal tha kap zova ten duh tawk riang aw an tih miau avangin an nawk lui hauh lo. Khualmawi lam mite chu thah chi mih vek chak teh mah se, an tanpui phulmawi mite chu an la mamawh dawn miau avangin an thuhnuaiah an kun ril a ngai tlat a ni. Suaka chuan han sehchilh deuh nawk nawk chung hian Ngurkima chu han melh a, Inbumna, inphatsanna, Inbumna nang hi i thih hauh loh mai hi maw? a han ti ngawt a, Nangni ho hi kan phatsan reng reng lo che u, engtik lai maiin in lam tang kan ni ngai lo. Thlasik tum engzat nge inchhiah khua kan nih tak? Nangni bei let tur hian hun tha kan lo zawng ve ngar ngar tawh zawk asin. Inchhiah khua kan nih ang bawk khan Phulmawi lam mite hian rem an ti nih ngai chuan kan salah keini chuan kan chhawr ve thung dawn che u a ni. In lal hovin kan hlo min thlawh sak ang a, kan lo min vah sak ve thung ang, tiin Ngurkiman aw chang tak mai hi chhuah ta fak fak mai a. Phulmawi lam mite lah chuan Rawn khap an tum hauh lo va, tin Ngurkima duh dan chu a tha hle dawn hian an hre nghal tlat leh nghal. Chutah Hranglura chu nui deuh hak hak chunga han kal kual thauh thauhin, Tunah thi der kan lo thur chhuak ang tih pahin pasal tha hrat zauh a, ruang pahnihin delh tir a, thi der la meng kur si chu a han hnaih thut a, a chem a la hum ve reng na, ban rekah chuan an tum sak zat mai a. Mitthi tawh hrat zauh a chu na tuar a rawn rak thawtin a rawn thu chhuak ta hlawl mai. Hei hi pasal tha hrat zauh a, Khualmawi pasal tha ropui lutuk tak a nih hi. A naute tlan chhiat san duai duai hi a ching teh a nia, tunah pawh a thi der hmasa ber an tang leh nghal a, en teh maw hrat zo, khi khilai thing zar atang khian i thi der lai kha ka hmu chiang khawp che asin, i zahpui awm dan hi e, I zahpui awm lo lek lek zawkin ka hria, a han ti chu hrat zava meng kawk kawk mai a. Chu rawl thar te chu a hre chiang tlat lo nang a, chutiang khawpa mah hre chiangtu chu khawsang lam mi a ni dawn a ni tih chu a chiang nghal ngawih ngawih bawk. Lal fapa Ngurkima, Puiliana te midangte rawn hnai zelin Hratzauva chu an rawn hnung khirh ta hmak mai a, chutiangin midangte pawh an hnung khirh fai ta vek a. Pasaltha Kapzauva ngei mai chuan tlangvalte u hliam tuar ho kha an nunna lak sak vek ula, an ruang kha han theh khawm deuh ula, khalai zawl zau lai kha chet lak nuam Tham tur khawpin han thian fai teh u le, hmuhnawm thlir tur kan la neih ngat mai kha maw tiin aw rawn chhuah ta loh loh a. Eng thil tak chu ni ang maw? ti a. Khualmawi lam miten an thlir laiin Phulmawi lam mite leh Khawsang lam miten phur em emin chulaia ruang vel leh hliam tuar dah that hna chu an thawk ta a. Reilote ah an thian fai ta duak a, an thenfai zawl zau laiah chuan Hranglura ngei mai chu A lu lak chem leh hreite nen inring tak hian a ding ta vah mai le. Umm. Kha zawng kha zan in atana kan post theih chu a lo ni leh ta. I duh tawk ang aw.